tun chuma chuan mai an sangha bawma ka chin ka paidawn ani ka lak thar sar hei tui hnai lup tuka dol paw nen ka baidawn ani sang inbula thlai chin a nei te pot han chin me na nei tan chuan bili nga lek hi han chingila ei khawp hi lo tling ve mai a tui hnai bawk sia lak thar hlim chu ten tui daiah hian hmarchapui le dol chuan bihlawih rah ka telh dawna ka bihlawih rah telh tur hi a ti duk deuh mai the a hmel ti mawi lo mai the mahse ka nei rem chan ani sia ka telh ta thawa tui daiah hian telh ngei tur ni chuan chi leh soda nen hmarchapui te hi tui daia tel lo chuan a rim a chhuaka hei bailai te hian khuh vak vak a awl ani hrawk a ti sa thin ani chuwang chuan tui daiah dol leh hmarchapui hi chu thlak ngei tur chuan a rawn so atang hian minute 5 vel kan chuang anga chan chu dol hi hrawk a tih thak ve deuh duh thin awang hian a so atanga minute 5 vel tal kha ani lo pon a minute zat kan thin chia thlap thei lo ani lo chuan a lo nem deuh tawh hnu anga khan mai an hi kan thlak chawang chuan mai an thlak hian chaw bor lo tur ania bai dang te nena hian a in ang lo mai an bai hi chu tian a rawn so anga a rawn so khatlemin a zawr deuh tawh tiah khan kan let anga kan chawk let anga chunglam kha hnuai lam a dah turin bai bing hi chhumsa ka tela chhumsa nei lo tan chuan a tirah dol vel leh hmarchapui kan thlak rual khan thlak tur ania chhumsa ka lo nei wangin mai an ka thlak zaw hnuah ka thlaka a tirim tui ve ni bai bing a in tan chuan leng ser ka thlaka run hmui ania an thur ani bawk a thil rim nai va thlak na savein ti mai the mahse a ti tui zawk dei ani bai bing thil rim na le run hmui le leng ser khan run hmui te hian bai hi ti hanga run hmui le bai bing le leng ser kan thlak a chu kan chawk let le dawna a zawr deuh tawh hnu a khan kan thlak chawang a tirah thlak lovin chuan khitia bai khi chuan a tui lo thei lo ani tok mai bai renga han run hmui le leng ser hi thlak hi rem topa in rem lup tuk run hmui hian a ti hang ve dewa chuan a min le min lo chu a kuang kha han metila ala ru thul chuan a min lo nia chuan off ala hun lo chuan a nem tawh chuan off tur chuan rei lup tuk chuan a duk ve thei ta wang chuan a kuang kan hmitanga nem tawh chuan off mak tur ni hei ka bai zo ta a hmel pawmawi tui bihlawih rah khan tlemin a ti duk ve deuh a mahse an a sal lo ani hi tui lutuk tia bai hi